Khawngaihin ka ding lamah hian lo ding sela. Ring tho a ti a, mahse chu tumah hi bottom a awm tur inzaiah chuan in awm chuang lo va, a tha zual vek in nih tawh avangin lo theih lovin tlai in awm ngai vangin tunah bottom four a awm a dawt leh kan ko chhuah tur chu Zion tlai chhun a ni e. Khawngaih Zion ah ka ding vei lamah hian lo ding ve leh thung se. Umm pahnih kan la ko dawn a, Serkhang pali tang hian pahnih an tla dawn a ni. Bottom four a awm leh tla thei mai dinhmun a ding chu Zothankima a ni e, khawngaih Zothankima ka ding lamah hian lo ding ve leh se. Keimah zawk hi ka ṭah hi chhuak nghal ngawih ngawih a hreawm ka ti a, amaherawh chu lo thei lovin tunah nizana zai performance kan en ṭanga bottom four a kan koh ngai ta chu. Jail-a Rosanga a ni e. Hei kan judge te hmel pawh hmuh a hreawm hle mai a, anni pawh an ngui nghal em em mai a, kei pawh ka ni tho chutiang chuan kan contestant te helai hmunah nizan in performance atanga kan thlir chuan bottom ah in awm a ngai si a. Kei pawhin result ka la hre lo a, tunah hian kan en ang e. Thiam ngai ta, min koh hmasa zawk chu Zion tlai chhun a ni e. Zion-a hi zanin atan chuan kan thlah liam tur hmasa zawk a ni a. Awle. A dawt leh a. Bottom chu a awm. Kan thlah liam ngai ta. Zanin atana a performance hnuhnung ber kan thlir tur chu Zothankima a ni e. Midang kha chu an kir leh ula. Zothankima kan bottom chu a ni a. Bakah boruak Ring lo lutuk hran lo ka perform hnung ber te zang a ka ngaihtuah khanin ka ti chhia ka ti ang aw ka inpawm. Zaninah ka inhmu leh a, a pawi ka ti a, Maruti rilru hi eng tunah hian eng nge ngaihtuahna a awm mek khawngaih in. Ah, ka lawm lutuk a nia.